Clear tu te che bai ole hei kabula hian tlangwal vele chhuanom em mai tlangwal awmzia ani hi kumsang hi som hi panga Mr. Mizoram contest below 60 kg category a khan silver medalist ani a he zani na biang na hun thata kan nei thei don hlo maya tlangwal awmzia ka ting tlangwal awmzia I hming pum le I pian le mo na min han shi thein ka hming pum hi Lalmalsawma donga ni a sang hi kum khan ka pinga tuna hian Melbuk kuak la cheng mek ani ani chuan in ule party an la de mem chuan unawa upalam ngi no panglamini kanu le pa hi vandu thlakin an boral ve to a unaw hi pathum kan ni a kan upaber hi boral to boka chuan tuna pahnih kan la dama ke hi no pangdar kan ni ani chuanin eizon na lamte soyarim chuanin engin ye ehi zon chin eizon na lam hi arem rem kan thok ve thina Balu te kan la a changin kan Mutria changin in sakna te kan thok ve thina arem chang ni mai ngaisan hle me chuan hei Mr. Mizoram contest hi ivoi khatel na ni em ka vai khatel na ani chuan hei ivoi khatel na a silver medal iron hon rup maya aro pui hne maya mi Mr. Mizoram contest hi enge nangma itel tumna are to em katel tum na hi arei chi lo sang hi som hi pathum khan weightlifting kan ti a ta chuan kan coach hi sar chana ani a chuan Mr. lampang hi iti chi ani don ka hria ati amin soi mo tarang chuan ka rel ro om ve ta ka bo chu em theilowa chuan tun kum a hian ka tum ve thana pu achana awm thei vak lo a ma se ei tun na ti ve chi ani ani chuan chu weightlifting de khai soi te la weightlifting lama hian in chu hnui lo nei I khel thin ni weightlifting hi voi khat kha ka ti ve a training na hun pokha om vak lo kar ni poka training lo chuan ka zuk tel ve tok chuanin hei soi kan soi tak ang khanin voi khatel na Mr. Mizoram silver medalist iron ni ho a hei clear tu ten kan shata ta na kan han du chu tlangwal awmzia hi supplements po engma ei lovin silver medal azuk la rup me hei hi a chhuan om kan ti em a thawhrim na le amah impact na zar liao ani a tlangwal awmzia khata khanin gym le supplements te hei tun anglai a chuan anwar ani mo ma se nang chu khatiang tel mia lo khan silver medal izuk ho iron hon theya pathian wang chu ania ma se pathian wang ani ro khan nang ma hian I thawhrim wang po ani khata khan engtin nge I inbuat saya exer engtin nge I lak ya exer hi kala man em lo hi na tho lo lai hian o lai hian ti mai la tianga hian dumbbell hi ka nei ve a in lampanga thi kala ve thin na an lak em hi chu om lo ani chuanin hei I taksa te po hei I pian te po moi em atiro chu engtin nge I pian te hi engtin nge siam in lama exer te ha engtin tak nge la in lama hian dumbbell hian ka la chang le push up te arem chang ni mai chang na tlan ve thina mo arem chang ni mai ani le ni khata hian dar kar engzat ve nge exer te la ta tho te lo ngai ta te ro khata khan hun kha I a che ve don lutuk ta ya exer hi man deuh chang hi chuan ni khata dar kar thum te kala ve thina lak na hun hi om em lo wa ani le hei Mr. contest a hianin tel tum lok na ang khai nei em amah chuan ka hrel lo hrim hrima en chu en ve thin ta bodybuilding lampang hi chu ka tuina zawng ve hrim hrim an ta ka tel tum na chan chu ber chu kan sar china ka soi tawng khan kan sar chana weightlifting lampanga kan coach chu chuan min soi hmuwa tharang chuan tun kum hi tel ve ka tum ta in pu acha ve a exer lak na hun hi awm em lo ta in lampanga ti kala ve thin ta na to ol deuh lai in kala ve thina chuan tun thla October thla atang hian zotlang gym a ka kal ve a in buat seina hun hi awm lo em a kar thum tha vel chu gym ka kal ve ani chuan Mr. contest tel tur khan aizol a khan izuk thleng tharoi me khong izuk thlen uta luang muala kan thlenga ka thian pa ti mai la kan nau di ka chung te nan thlenga pu david te nan thlenga ni chuanin khoya nge Mr. contest khan nei kha vai va kon na
ani chuanin I zuk thleng anga nangma anga hei nge sek pui ang khan lo om don sia I hu phorem I zuk thlen tir khan I zam ve em ka zuk thlen chuan zam em lowa ka zuk tun kum ka tel hi mani weight ah hian gold medal ka bai seya weight sang chuan ka bai sei lo overall chuan ka bai sei lo mase pathian rem ro tan yang silver medal kala alo om tho tunang la ya chuanin hei mi tam takin gym kal te kanin ti hmu to ta nang chu chu kar thum or kha Mr Contest iktel don lai kar thum or chau kha gym kha ikala chuan chu kan soi ang khanin gym te an kala supplements te hei steroid te thlengin an ti to ta ti ro khatang kha ilo ti ve em steroid le hei dam doi tiang vel hi chu ka ti ve lowa ti me ang kan a hriat pawh ka hrelo wa kan hei kan lo har sa ve bawk nen ka ngai tu dan chuan gym ah kar thum vel ka kal ta exer that mi aina sign exer ka la anga pakhat na ka niang ti kha ka ngai tu dan ani ka tum dan ani ma sela enge khopui lampa chuan dam doi tha ti le ei tur tha supplement tha tam tak om ta kha wang khan tun truma hian gold medal ka lak theiron san ber ning ka hria nakum kan ti le tura chuan mani weight ah chuan ka lak thei ngai ka ring ani chuanin I tumpui te kha hei voi hnih khat lo tel to te mo I kumdang lo tel to thin te kha an han ni dona nang I voi khat tel na ania I zuk thleng tharoi meya khatiang khan posting te khatiang khanin I bai ve I zuk bai ve nok nok em posting vela khan bui thlak ve khop me ve khat tina te ni ve sia tum dan chuan mani weight ah chuan gold medal kha ka thleng thla khan ka bai sei hrim hrima ma se kan zuk thlen khan rin ain an lo tha kan weight pui te khamo ma se mi ain ka thawhrim ka mani soina lampang lo se ka thawhrim boka ka in ring tok ve a ke ma ke in ring tok ve ni chu ke ma to ka exer kha kala tha ve in ka hria lak na hun nei tam lo mai ka lak chuna khan mi aina sa in jing let lai a khan kala ve ta gym kan kalna darkar thum ang vel te kala ve thin ta amah ai soi ang khanin hei ei zonna wangin hna te I tho te ngai ta khanin engtin nge exer lak zana te mutmu te I tua tha em zana dar za ta ngi muta zinga dar za ta ngi tho khatiang ni kam nan che the tun ke in bot seina hian hun hi ka nei lo em ma soi tawng khan ma se hei bai sei asang ve mani weight ah chuan ka in ring tok ve a chuwang chuan exer hi thei to pa ka lak chuan ke in ring tok ke in ring tok anga kom thei nan chu thei to exer ka lak ngai ni ti ka ril ru ama jing lama hian ka tho ma thina dar li la chan ve alang ba seta ka tho thina chuan exer te ka la ti khan kom chawa chuan zana hian kaming rei em lowa dar kwa a hen kam mutlang pui ani le ei le in lam te engtin nge chu supplements te steroids lam kha eng mai ki ve si lawa engtin nge ei le in lama in duat dan hei supplement lampang hi kan soi tawng khan kan har sa ve a kan mel thiat em lo boka ka mang kai ngai lo hrim hrim a steroid phei chu ka hre ngai lo hrim hrim tiang chuan ni a in lampang he chuan mani phak to ka hei balhla te kan ei ve a artui te kan ei ve a ai nu luk em thei lo ta hai kan har sa ve ta mo chuwang chuan balhla le artui ni do ber mai ani le sa lampang te em nge thlai lampang I nem deuh sa lampang hi chu ka ei lo tluk ania ka ei vak lo a thlai lampang hi ka ei deuh zoka kan ti chho kha weight kha rin ai duain ka weight kha lo pung chaka 16 below khel tur ka nei wang khan 64 kha ani ta de ya chuan in kat kha ngai da zok sin chu kha mi kan ti ma kar khan kar khat chung kar khat wa ti ma kar khan ta tho tan kar tang khan cho kha ka ei claim ta ni chu duangin ka in exer kala thei lo ka in pam thei lo ta mi angin mi chu exer na tar char ta an weight ten abzo kan pam thei ta ke chu exer la kha kala tha thei lo ta cho kan ei mu mal box si lo chong kan ti don phei kha chuan ni chung kha chu weight ka tangai wang khan si 61 kg kan ta 50 ka in kat ta so ei lo khan ni kom ta ni chu kan in buk don khan kan in buk ma khan 61 kan ta kan in buk khan cho ni chung ka ei lo wang khan
58 ta ka thla ka dan khan cha che em a du angin kan taksa po a in pam puar theilowa taksa chaklo em a chawan ai theilo wang khan kha ka chan sa chet do na ni booking a sia ase khata khanin thawhrim na zong zong kha pathianin a sia a hei silver medal ni ron ho rup mai ni chuan khata khanin i weight i loss khanin i kat khanin i taksa chu ni hnih chung ngot choi ei lawa i taksa na twar pha em i chaw ye ka voi khatna ne buka in kat khangai nem ve boxia taksa kha chawa duang in aksar lak na hun kar thum chung an lata a kar thum na a kar ni ang chung kha pa ngai den kala ta ni chu a kar thum na ang a khan in thak ai tha thei lo ta du thu sam aksar kan la thei lo ta taksa chak lo buk ne kha ar sa ve khop mai gold medal kha ka bai sei dan ber chu nia kha mi ka lak theron san to kha ni ve bukin ka sia chan chu kan elpui the kha ke ai an hiam ta cha san nei tha chan chu an ni ai ka san wang khan ke in kat bok nen khan taksa ka fit ta kha wang khan ani ber ka sia silver medal ka lak thin chan ani mo ms ni sina khanin kan han sei thoi dewa chu in ha thor thin te po Mutria te Balu lak te ka chu hei la ha thla ka ni chu atiang ga khanin hian Mutria zo te Balu hian na zo te na tho zo a khatiang zo a exer han lak le kha har sa thinem har sa ve thin khop mai na an to chau do la ka chu na pe om lo ve thina ase bodybuilding lam pang hi chu ka tuina zong ania hei Mr. Mizoram ka tel tum ma po hian mani to ka in fit le hei pian na lam pang hi yang lam pang hi taksa siam ve hin hong pati zong ania ka ti ve thina ha thlak ma se an lo har sa ve bok nen ti ngai vain ka ti pa azel mai ani chuanin nge ma chhop te neim Mr. Mizoram kon desit tuna hianin tuna idin hmuna hianin ilung oi nge a ai sang thin le nge te tu mem ya pathian wang ania silver medal hi alo awmzia ma se ka tum dan ber le ka be se dan ber kha chon gold medal kha ka in be se ma se pathian rem ro thi chu kan pom thiam zel la thain ka sia ka tum dan chuan ka kal le zelang Mr. Mizoram hi ni ngei ka tum ni chuanin Mr. Contest hi kumtin hi omem October thla hi nom tlang pu ani chuanin nakuma hianin pathian zara dam chuan itil le ngei tura ngai la ti ro ani itel le don chuan engtia inba sai chho ngei tum nia tele don chon khopui lam pang hi an tha thei khop me supplement vel an ai that thin em a Mr. Mizoram mi tur chon supplement tha aya gym thata ka rigu ta ka kalangai ka sia ema po tunai na sa ka bai ngai ka sia ani le tlangmal le mesa hei tuna lai chuanin zuk le hmuam hi kanuar khopa mi pa po hianin hei sikhar te hi kan an eina sani tianga te hianin sikhar te lo ei ve em zuk le mom hi pathian zara engma ka ti lawa hi sikhar phei chu kai lo shrim shrim alo omne me ani chuanin tlangmal le mesa hei tuna po hianin thalai tam takin min lo thlir do na tianga khanin thlir tu te hne na thalai te hne na cha du inem ka thlai pu chen ha cha du ka nei chu rui the thil lampang ah hian fe hli mila in fiam lampang hi kan tak satan po tha a tha em a tunang lai chuan hei rui thil chi sang sang a tam to em a heng te hi ti lawa hmalam pana thei to pa tran kan la ka thain ka hria tun bodybuilding lampang ni lo po in fiam tam tak om to ai zon nan Mizoram a tha tak tak om to tiang lampang te po hian mai lai la pen chunga mangu ti ka cha do boka chon bodybuilding lampang hian tun tum kan zuk ti khan huta aizola han kan ti chin na khan steroid manga temin lo nga ya dam doi hi steroid lampang hi ka voi khathian na ang kyu ka ni ya supplement poi ka ti lo ka mang lo ta ka i lo rim ta pathian hi tha ka tia alom zo ka nga ya ka mang lo wa ka trai pu te po mang lo turing ka cha du chewa supplement tha tak tak tam tak oma heng te hi ai zo pila tak satan tha engang amang lo chung po tiang an thlen thei chuan supplement pa ngai ka mang
ai chung pon Mr. Mizoram hi ni thei don ai sang le zel po kan teng thei don an ti kha try pui te hang cha du ni ani chuanin lawm thu soi du na te inei nge ka ringa tiro lawm thu te kha han seina ya lawm thu soi du hi ama saberin pathian chunga lawm thu ka soya chuan kan puwa tang upa te a an ti me a an chunga lawm thu ka soi du a zotlang jima ka kal thin ta an motorin kal lam holam engma choi ngai lovin min kal tir thina an chunga ka lo em a chuan gym fee hi min tum sak boka chuan aizol kan zukal khan money tur an tia money min meron gp boka an chunga thinlung tein lawm thu ka soi du a chuan ruan tlanga uchana kan sar chana china ka soi to kha an chunga pawh lo em boka tun Mr. Mizoram pawh ama min soi hmu ani a chuan enge boipui ka ngaina engkim amin boipui a min ti pui zong zonga ka lawm em em a an chung ka chunga pawh thinlung tein lawm thu ka soi du a chuan dam gym chian soi ang khan an ni chunga pawh lo em a an gym a tha takin kal tira min ngai sak em em a kek sar lang na te ti dan tur le ti ngai ang vel te min thira tha takin min boipui a an chunga ka lawm em em boka chuan ka thian pa di dika a chunga ka lawm em boka aizol kan zukal khan a chung te ina kota luang mola khuan pu david atina min thleng puya thlenna in tur hi ka nei lova arwalin ka zuk thlenga engkem amin boipuya pu david ate chung ko chunga pawh lo em boka an liar thei hmangin kan kal ngaina piang khoi kan kal thei pa an chunga ka lo em boka ni tin cdbfa roi tu te chunga lawm thu ka soi duwa pocket money min paya kal lam holam ai man tur te min tum sak boka an chunga thinlung takin lawm thu ka soi duwa chuan sarpa puya chunga lawm thu ka soi du boka aman engkim amin boipuya tun tin hmun ka thlen thei pa a chunga thinlung takin lawm thu ka soi du boka ni ole kan hunte kan du tok to nanga kan han sei le shan du chu hei thil tu tin hena tlangwal msa ngaisan awmzia hi lo shi thar zeli la tu nang la ya gym te kan soi ang khan steroids te in chi win taksa te anin siam na sa em ma se hei tlangwal msa chu khatiang engma mang ve lo khanin hetiang din hun hi a thleng the ni a na te a thok na sa a taksa te po in a taksa te po a chaw em thin do na ti chung chuanin amah discipline anei tha em a hei hi thalai te lo clear tu ten kan enton na dana tha em tin pathian a in ngah tlat na te po hi enton tlak tak ani ti kha kan lo sai du ani